Chi bay vek ule iflinin mireya chanila kanole tle ta a tun chuma hi chuan thon thu ngai nom tak mai mer mei tiram lal nu ti kan ngai thla ho don ani man lai hian tui noi ko vela hian mer mei thau hian lal nu an nei thina a ming chu Isabella ani tui noi ram zong zong chung lal nu ania ama chuan Isabella ichu lalnu fingde him thei takania ma se na takin adam lava khuma chuan amureng thin ataksa ti chu a chawtel tila a hrisel na ti chu atlaniam zela nima se nui mel alapu sham sham thin tui noi khovel chu leichunga kan khovel ang tho hini in adanglam te chiam bik lawa lalram pakhat ni in lalnu te chen na in tile dan le dun zom turte an nei ve vekani mer mei thau zinga chuan mi zidang lam tak mai sesi chu a oma sesi chu anu le pa te fanu nei chun ani anu le pa te chuan an ngei sakle a engma ngai to le ven thon anei lawa a thoveng em ringot mai ni zinga ti chuan a thautlai thei hle a anung chang awang chuan anu le pa te ril ru ati ha hle thin ani anu chuan lalnu damlawan tlo dona wangin chuak wak lo tur le ina lo turin atia sesi chuan a thian te chu kovin inti hlim na te an nei fo thina tuipuya te chuan mihring te chu lo fiamin longlian tak tak te chu an lo thlir liam thina ingkim maya chuan a inrul chikim hle thina a thil ti te chu aning zung zung mai thina ni a thian ti chuan lalnu damlo an tlo to le to lo te in zo tin lalnu chu ani telin a chak lo tel tel thu te an sui hawa lalnu lan upat chot zia te an mu in a thenin tarve mai an hlau thu te le lalnu tlak chak zia te thil diklo a omani an rin thu te an suya an thian zinga pakhat chuan lal chung kwa aleina thu te le buaina an to na sat thu te a soi langa an thil shat ang te chu an han soi khoma ti hian an thian zinga pakhat chuan a thian te chu a shrila Queen Isabella chu no pangdang lam takania hunrei to tak maya khan mermaid mil thatak le mishing tlangwal hi anin ngai zonga anin pangai hle maya anin pangai na chuan ramri anei lova an malam hun te chu an chuang to na save hle thin chu mermaid mel thatak mai chu tudang ma ni lovin lalpa king crudo afanu Queen Rivery ania tuna damlo me Queen Isabella inu hi ani lalpa king crudo chuan afanu Queen Rivery chu phim khur tura shillokin harsatna an to theidan ti chu ashila afanu hena chuan boyi kafanu itan chuan engpo tuar ka huam te me umaya ma se mishing te hian he in lai chin na hi an pomangim ka shelo ti in afanu chu ashila lalpa king crudo chuan asoidik che ani mishing te chuan Isabella inu chu an hanjir chianga Isabella ipa chu an zinga changin an to chuak ta a chu mini atang chuan an mule to ngai lo sesi te thian chuan chu thon thu chu an han ngai thla chu makan ti in an soi hau neu newa an lal nu thon thu le chan chen chuan an ril ru alo in an thre chiang chak le hle maya an lal nu thon thu chu tui noi cheng zong zong deuh tho chuan an thre deuh veka Queen Isabella I thon thu hi thon thu tam tak zinga danglam bik ania mermaid zinga pakhat Queen Isabella ile anu Queen Rivery te chan chen thre chiang tu pakhat a oma chu Pisquachi ani Pisquachi chuan Queen Isabella ichu enkolin avil chot thrina anma ni thre chiang tu om chun mishing zinga mi Dr. U chu a oma Queen Isabella ichu a chau ema wang chuan Pisquachi chuan Dr. chu kau aril ruk ta a Dr. U chuan in entir zinga pakhat chu ashoka vung ti alo shil fia meka chuti lai chuan safa pakhat lo thlokin Isabella ichu natakin adam lauti ashila
Sumi a hriat rual chuan doctor chu in buat sai vatin tui ngai lam chu apan nga la. Doctor chuan tui thuk lam chu pan zelin dar kar chan ve vel zet chu a hlewa. Mermania ram chung chu a thleng ta a. Piskua chi chuan doctor chu lom thu te shilin Isabela idam lau chu anu Queen Rivery alo enkol to thin ang thovin enkol tura a intiam thu te chu a shrila. Ti chuan Isabela ibula chuan doctor chu a hruai ta a. Doctor Uwan Isabela i mu rual chuan a thong hle a. Piskua chi hena chuan thil omzia a hriat via theinan khomwal zui turin atia. Doctor chuan doi thil manga Isabela i an doi na chu ana salutuka Isabela i nun na atan a hlau om thu te a shrila. Isabela ipu a pason kha miswal tak mai ani thu te. Isabela ipa khan Isabela i azong don ti a hriat awangin apa pason chu Isabela ipu chuan pukthim taka akal nanta ani. Ti chuan atunu tak tak nilaw Isabela ipo chu doi mangin athunun ta ani. Isabela i tui tanga chu atum khan anun na atan apui ta a. Piskua chi chuan doctor nena chuan ati damna a omem ti a hanzota. Doctor chuan kashia alom makitinge yang mani luka mi soi kashiat aniya. Magic Rose anti mai chu oma. Tlang chepa aniya. Chu Magic Rose chuan ing an chia le doi thil po ni se ati dam thei thu chu a shrila. Ma se mermaid le merman hauti chu tiang huna ankal thei si lova. Doctor chuan ing po ni se chulai huna chuan Magic Rose la thei tu emo an tirangai thu chu a shrila. Piskua chi chuan an buai na chin felvat dan tur chu angai tu a. Mermania a cheng te chu Isabela ita tur Magic Rose la tura atirangai do na ni. Adat na om chan te chu shil til lovin. Isabela i doi ani ti an hriat chuan midang hau chu an chi ai a hlau wang ani. Ti dan tur Piskua chi chuan a hre thei ta a. Mi te chu kau khomin thil poimo tak puan tur anei thu chu a shrila. Mermania ram chung a thil thleng te ngai to in chawna engemaw buat sei atul thu a suya. Magic Rose la thei turin contest a buat sei ta a. Rose la thei piang chu chulal nu ro boma mi tere uman tau ber te pek atiama. Mermania hau chuan Piskua chi hi zong thil danglam tak tak hi a huai hot trina. Ma se tun chuma mi hi zong amak le zwal ngot mai ti in an sui khom neu neva. Mitam tak chu a shok le a. Thil hlau om ani ringin chu contest atel du lau te po an om buka. Ma se mitam tak tlere umu te ero chuan til ngei tumin an in pei to le a. Ma se zo na lo om thei chu lal nu Isabela i chu an chan him thei ngem. Atu chuan nge Magic Rose chu run na theiang. Ani lau vek pon he Magic Rose a om tak tak ngem. Ingwangin nge mermaid te chawin an lak thei. Episode dot le a ngai chang le phot mayang. Top ta.